ka solo exhibition voi rukna ani ve towa aminga hian splash of colors tin kan vu avea hetilai mun ka man na hi SNS Art Gallery lower zarkot ania ami gallery nei tu pa hi site luanga ania tuna hianin a gallery hi kar khachung ka man saka chuan chumizo chuan painting dang te tarin he gallery hi engtiklai pon thlo thein akal zom theini ka exhibition hi voirukna ni towa tuna hian watercolor big ringot somthum pali ka pho chuaka tungdanga chuanin acrylic te oil painting te po kative thina thawana amaro chu sangni som pakhat atangkan watercolor big hi ka concentrate tuna chuan watercolor artist ka intive ngam ta tin lemzia kitian kan han kala rinain shalte a harvea amante atlom lem lowa amaro chu khang khan karil ru atin wal lem lowa katum ber chu katui ber ania eta tang hian sum hu em lo maila lemzia zel kha katumania pathianin thrisel na te min pe ni chuan lem hi zia zel katuma kadam chung hian lemziak tam tak hi nuchia ve hi katuma chu wangin ka shal lo lampang hi chu ka ngai tu wak lowa min hut sak lo lampang te poi ka ngai tu em lowa etian pho chuak ve pop zelila min an lo hlut chuan a tha ni meya an hlut lo pon ka tuina ka kalkong ani wangin lemziak hi chu kalzel katuma ni painting te atlang puin 22 by 30 inches ania a frame ne ni chuan 2 by 3 feet ania watercolor a hianin painting lian zia hi har emema watercolor hi medium a chuan har berania chu wangin terau te zia hi chu zuk ol dewa amai ro chu painting tu nang size 22 by 30 tiang vel size chu zia har emema mizo zinga po hianin i ziak kan tam lowa tin watercolor hrim hi mizo zinga watercolor ziak mania hanin pho chuak te hi chu kan la tlem khop meya i amai ro chu mani tuina zong ani wangin tiang hian kan han ti ania atilai painting hi kan soi mei nga hei hi tuk tin par ka tia atai tla chuan mizo hianin he pangpar hi ning chithum kan lo neya morning glory kan tia chuan tuk tin par kan ti boka totorot par kan ti boka chuan hei hi azia dan tlam puya chuan hemia background hi katima sapota a background hi kawas ma sapota chumia ro vet nuwa chuan a details ka karon peleta anna tangin katana thing tanga te katana chuan ato bera apangpara hianin ka finista chu azia dan tlang pui chu ni mai hei cha atlang puin painting hi keima bi ka chuan nature beauty hi ka tui pui bera amaro chu chumi ngor chu ka ziak chuang lowa tun tuma ka phola na po hianin nature beauty hi a thim deuh lekania chu tiang zong chuan ka kala atlang puin tlang ram le lui ruama tui le thing le nim na khang vel lo lang kha anita chuanin ngo te ka tiang khan ka ziak thina chu keima hian chuan tun thlenga ka tui pui ber chu nature beauty ania i hetilai hian soile mei la a technique develop khan han soi tai la atlang pui chon watercolor hi chu wash technique ani ta amaro chu dry technique te pom thowa
was technique chuanin a paper kha kan han ti hu ma saveka chuanin a huwa khanin rong kha kan juk thun ta tikanin ain luan pol vel ta ni kami ain luan pol vel kha alo ro nuwa khan details kha kan ron peta thing tang te kan ron siama tikanin nim na le thing tang te tikanin a step by step kan siam thla tikanin ma kan son zela chuan he ta in kan juk ziak le a watercolor a hianin a har lai ber chu timing hriat anga ya paper kan ti hu vek khanin I engtika nge rong kan juk thun don ti ta kha a timing a dikanga ya a paper kha ala hu le lutuk chuan rong kha aluang dar na sal tuka dik thailo ta chu wangin a paper kha nga ro de wanga ya amaro chu ro hul hak ni si lo wanga kha nga ya kami kan ti zo khan kan ha kro le veka ti khan second step kan juk ti le ta chuanin brush a hianin entinan brush a hianin tui a fom tam lutuk chuan a timing a diklo hun kha um theya a chang chuan a pigment dry brush dewa ti chang te kha ti ngai chang te kha awma chu wang chuan watercolor hi a har mema etilai vela point entinan a paper a hulu tu khan rong juk thun tai la he tian aluang dar vek ta ni chu wang chuan a paper la nong chep la ro chi a si lo wa khan rong te thunangai ta chu atlam pui thuwa watercolor paper a watercolor technique chu nia tin brush a khanin rong kan handa tui ril deuh lekin kan han tia eng neu ta khatian kan juk thin per ta khang te kha I kan la khoi tam lo chuan kan ngam thin lo ta amaro chu khoi tam nuwa chuan ti khan kan juk thing pera eng lai te ti khan juk thin per na nu ma kha alo lang ta kha kanin enge character kha siam ta a painting kha enge ni ati cheta ni chu a technique kal man dan tlang pui chu ni me lemzia khi mi zong in an ngai na lem lowa an ngai sang lem lowa tun ma kan bultan Mizoram a hianin sangka zakwa somsari palia I Artists Association ading tana chung lai chuanin Mizoram a hriat ala ni vak lawa kan mi masa te khan an local pui no wa chuan sangka zakwa somriat paruka tangkan ti tak dewin pola ding tana kata tangkan signboard ringot zia nilo horop ringot zia nilo fine art hemi painting tak hi kan lo ti chho tana chung lai chuan hlutu le ngai sang tu kan la nei tle me ma I har sataka bultan kha kan nia chutiang lai chuan ra thei po kan ra thei puya chuanin hun a local zela tuna chuanin kan lo phui sui ta viawa kan sarkar hianin I congress sarkar hun lai tangkhan INPR department hi kan nodal department ni in chuta chuanin Mizoram artist te summantur budget min siam saka chuan Paul kandina chu MADS kan tia Mizoram Art Development Society kan tia chumi nuaya chuan artist somriat pasari zet kanin chung khoma chuanin kan nodal department te hi kan chungan tho ema tunma har sanna kan to thin exhibition kan nei na tur sumte tuna chuan min tum sak towa tiang khanin tunma har sa kan ti angkha ani to lawa tuna chuan fan te kan nei towa tuna solo exhibition kan nei na tur apo hian I khami fan atang khan chum eng wazat kadong ve ni asal na ko nga hianin
tun ma ai chuanin ma kan so ne men to mi pui te tang po hianin feedback kan tong na sa to min lei sak tu te po tam tak kan nei ve a tun ma kan bul tang na har sa kan ti em em ang khachu ani to lawa tuna hi chuanin exhibition kan nei te po hian enge mo za thi chu kan thau ro ve a chu wangin ma son zel tura po kan in nga ya tun ma anga har sat na em em khachu kan tok to lawa ami pui mi mira tang po hianin lemziak ngai san na at ngai san na chang te po kan thatial tial to a tuna hi chuan ma kan sonin lomum kan ti em em ni tun tum ka exhibition hi tlo tu kan nei nuala atlang puin min ron tlo tu te hi tei rol lampang painting a tui ve tak tak an tama chung ho chu atam beran nia painting hi lelama chuanin thil olai ani lem lowa etianga hral kal hun hum chi kha ani lem lowa atui pui tu te na khatianga enge an thur bing deuh lek chi thilania etia bazar bung ruanga commercial goods sangkha ni lawa chuwang chuan en tu te po hi khatianga ron kal hum ang chi khan ni lem lawa atui fal khatiang khan an ron kala alo mom kati viau thina ei voi rukna zet exhibition kan ei ta nia henga hianin min lut tu tam takanom vea tin Facebook te Instagram te po ka post vea kanga kanin min lo follow du chuan HK Jerry Ramlian tin kainda ka kain lo follow du chuan min lo follow mai ula tin lom thu han soina ang reng deuh ka du chu emi kain buat saina mun pusai tluangan a gallery phal taka min ho sakhi lomum katia tin kan khual lian hemi exhibition atana min hon saktu kan home minister pulal cham lian anena lom thu ka soiboka min ron thlo tu te in vai chunga kaloma tin he gallery tanga ka painting te ka seng hoi le nu hian chan marikon police point bul Dr. Arzo Khuma building ason gallery te ro te kanaya chuta chuanin en thein eng teklai pon painting te kada chuta chuan in lo en le vek don ania in du hun na in lo kal don ania kalome